KTV zawn thlirtute in zavaiin che bai vek ule. Tungkar chunga Lawngtlai District a thil thleng langsar zual te i lo thlir ho ang u. LEKBK Assembly rorel neih mekah kum 2024 budget atan cheng vaibel chi 26 mai 90 pawm a ni. Lawngtlai World Consumer Rights Day hman a ni. LADCBSC in pawl li leh pawl riat zirlaite tana Common Competitive Question Examination a buatsaih result tihchhuah a ni. Central YLA DRS in zu thahnem tak an man. Matthew Sarlal Dinpuia ka nei a, tunah chanchin kimchang zawkin. LEKBK inkhawmpui lian Assembly vawi 24 na neih mek a ni. LEKBK inkhawmpui lian Assembly vawi 24 na chu March ni 15 ni lai nizan atang khan Central Church Bazar veng Lawngtlaiah neih a ni a. Assembly hian March ni 19 Pathian nizan thleng a awh ang. LEKBK inkhawmpui lian vawi 24 na hian kum 2023 atang 2024 Assembly Chairman elect atan Rev. C. Hrangzuala thlan a ni a. Department hrang hrang atangin report 79 awmin thurel tur chhawp chhuah agenda 31 a awm bawk a ni. Rev. T. C. Lalsanghmuna, Chairman elect kaihhruaina hnuaiah rorelna neih a ni a, thurel langsar zual zingah Refugee Scheme a thawk tur anmahni atangin Pastor pariat rawih ni se tih te, Probationary Pastor post pali dilna lut te rem tih a ni a. Assembly buatsaih kum 2023 atang 2024 chhungin rampum huap mi pawl intawhkhawmna Lawngtlai hmunah buatsaih ni se tih te bakah kum 2023 atanga 2025 chhunga Department hrang hrang Committee leh Board member turte thlan an ni bawk. Kum 2023 Assembly thupui atan chanchin tha hril Marka bung 60 chang 15 thlan a ni a, thupui then hrang hrang hmangin sermon ngaihthlak a ni ang. LEKBK Assembly vawi 24 naah hian Probationary Pastor ni lai mi pathum te chu ordain an ni dawn bawk a ni. Kum 2023 atang 2024 Assembly budget atan cheng vai bel che 26 leh nuai 90 pawm a ni a, Assembly thupui atang Kohhran tih chu thlan a ni a. Kum 2024 Assembly neihna hmun tur atan Bethel tual chhung Kohhran Lawngtlai Vengpui thlan a ni bawk. LEKBK hi tun hma chuan Kohhran pahnih Isua Krista Kohhran a Lairam Baptist Kohhran niin November ni 27 1999 khan Kohhran pakhat tuna Lairam Isua Krista Baptist Kohhran lo ni ta ah hian an lo inchhun fin a ni. Tun dinhmunah Lairam Isua Krista Baptist Kohhran ah hian member singthum 7456, tualchhung Kohhran 117 atangin chhungkaw 6427 an awm mek a. LEKBK Assembly hnuaiah hian Mission Field 5182 awm mekin Ministers thawk lai 46, Pastor Bill 23 leh Pro Pastor pariat an awm mek a, Kohhran upa mi 370 awm mekin rawngbawltu mi 158 an awm mek bawk a ni. Lawngtlai World Consumer Rights Day hman a ni. Nilaini khan Lawngtlai DC Conference Hall-ah Consumer te dikna leh chanvo inzirtir tharna ni World Consumer Rights Day 2023 pualin hun hman a nei a. Lawngtlai Additional Deputy Commissioner Pu Abraham Bairazi Khithi chu khuallian a ni. Khuallian Pu Abraham Bairazi Khithi chuan India ramin The Consumer Protection Act 2019 tha tak kan neih thu leh chu chuan consumer te tan hamthatna hrang hrang duang a, consumer te dikna chanvo tha taka min humhalh sak thu a sawi a. Lawngtlai District ah consumer ten an chanvo palzu sak an niin a thlenna tur dik a thlen lova ngawih bopui mai a la tam nia hriat thu sawiin consumer ten dikna chanvo an chan theih nan huaisen a ngai a, huaisen tur chuan dan hriat a ngai tih a sawi a. Consumer te chu CPA 2019 leh an dikna chanvo te hrechiang tura zir peih tur leh a tul hunah huaisen taka ding ngam turin a fuih a ni. He hun hi Lawngtlai Sub Divisional Officer Sadar PTT Beikhaiji chuan a kaihruai a. Lawngtlai District Consumer Protection Association Vice President Pu HT Sapsang hnen atangin DCPA chungchang leh an hmalak dan ngaihthlak a ni a. Kumin World Consumer Rights Day thupui Empowering Consumers Through Clean Energy Transition tih hmangin PNE Lawngtlai Power Division-a Junior Engineer Pu Lallian Tluang Khiangte chuan PowerPoint presentation pein boruak bawlhhlawh siam chhuak lo zawng leh chhevel boruakin a tur loh theih dan ber tura thahrui fai clean energy hman lama consumer te than har leh ke pen a tul zia a sawi a. Zawhna leh chhanna leh sawihona hun hman zui niin Lawngtlai District Civil Supplies Officer Pu Lalrinsanga chuan lawmthu sawiin hun a khar a ni. He hunah hian Lawngtlai sorkar official te, Consumer Protection Association leh tlawmngai pawl hrang hrang aiawh te an kal khawm a ni. Khawvel pum huapa consumer te dikna humhalh tura hma latu inzawmkhawm pawl Consumer International bul tumin kum 1983 atang khan March ni 15 hi World Consumer Rights Day atan hman tan a ni a. Kum 1962 March ni 15 a khatih lai US President John F Kennedy an US Congress a Consumer te dikna chanvo humhalh chungchang a sawi atanga consumer te chanvo humhalh tura hmalakna lian chho zel a nih avangin he ni World Consumer Rights Day atan rawt leh hman a ni chhunzawm ta a ni. LADC BSc in pawl li leh pawl riat zirlai te tana Common Competitive Question Examination a buatsaih result a ti chhuak. Lai Autonomous District Council Board of School Education buatsaih Pawli leh Pawliat zirlaite tana Common Competitive Question Examination result chu Pu Andrew Laltlanzara, Controlling Authority, LADC BSc leh EM in Charge Education Middle School LADC ni bawkin Office chamber-ah a tlangzar. Thawhlehni a result tlangzarna Pu Andrew Laltlanzara chuan Covid 19 hun khirh tak paltlang hnuah zirlaiten hun rei tak pangngai taka school an kai thei tawh loh hnuin an rilru leh thiamna te tihriam turin he ruahmanna hi kalpui a nih thu a sawi a. Elementary school naupangten zirna leh thiamna lama intihsiakna tha an neih theih nan leh competitive rilru an put theih nan LADC sorkar chuan he common question examination hmang hian bul a tan a, hun lo la awm tura hmasawn a rah duam tak a hmuh ngei beisei thu a sawi. Puanrual Tlanzara chuan exam hlawhtling taka neih a nih theih nana LADC Board of School Education Officer leh staff te inpekna leh thawhrimna chu fak awm a tih thu a sawi bawk. He hunah Pu Alex Lalzawmpuia, Controller of Examination chuan Free and Fair Exam buatsaih a nih theih nan hmalakna hrang hrang te report a pe a. CCQE 2022 atanga 2023 a top ten a lang ta hming leh zatna an lak leh mark an hmuh dan a puang a. Exam hlawhtling taka buatsaih a nih theih nana hma latu Centre Superintendent leh Invigilators te chungah lawmthu a sawi bawk a ni. Hei inkhawm hi Pu A Zaithanga, Secretary LADC BSc chuan kaihruaiin Pu J Vantlunga, President LADC BSc chuan Pathian hnena lawmthu sawina leh tawngtaina hun a hmang a, Pu F Lalhmachhuana, Elementary Education Officer, Middle School in thu a sawi bawk a ni. LADC BSE Common Competitive Examination result puannaah hian Pu Aisa Lalruatkima Executive Secretary LADC, PS Rang Thanmawi, Elementary Education Officer PS, PSTA leh MSA hruaitute, LSA hruaitute bakah Education Department leh LADC BSE official thahnem takin an telpui a ni. LADC BSE in result a tihchhuah tak a ti tha zualna chu heng mite hi an ni. Paul Li Huanga, ST hming sang bere daughter of ST, Zaidarh Zava Cheural PS hri chu pakhatna niin ani hian mark 396 a hmu a. Lalrinpuia son of F Funglianmawia Model English School chu pahnihna niin ani hian mark 368 a hmu a. Lalhualhim Sangi daughter of Biak Dian Dingliana Cheural PS hri chu pathumna niin ani hian mark 367 a hmu bawk a ni. Paul-i a thuangah Ruthi Lalrinawmi, daughter of Vanlalmuana Bazar Media School chu pakhatna a ni a. Ani hian mark 160 a hmu a, Laldingliana son of B Saimawia Bazar Middle School chu pahnihna niin ani hian mark 133 hmuin Lalhmingthanpuia daughter of Lalthangliana Model English School chu pathumna niin ani hian mark 398 a hmu bawk a ni. LADC BSc buatsaih a Pawli leh Pawlia zirlaite puala Competitive Common Question Examination hi Centre tlanchhuah 25 ah January 31, 2023 khan exam hi kalpui a ni a. Zone thumah then niin Central Zone, Eastern Zone leh Western Zone ah te exam hi buatsaih a ni a. School pakhat atangin naupang pali, Pawli zirlai pahnih leh Pawlriat zirlai pahnih zelin exam hi an hmachhawn a ni. LADC BSc Common Competitive Question Examination a ti tha zual tawp te lang te hnenah hian sum fai hlan an ni. Deputy Speaker Pu H Biakzaua'n Lungtian thu Varṭek leh Varṭek kai khuai Health Clinic Centre sak thar a hawng. Nilaini khan Deputy Speaker Pu H Biakzaua chuan Lungtian thu Varṭek leh Varṭek kai khua Health Clinic Centre sak thar a hawng. Deputy Speaker chuan Chief Minister Pu Zoramthanga kaihhruai sorkar chuan mipuiten hriselna tha zawk an neih theih nan theihtawp a chhuah tih sawiin awlsam zawka damdawi lam thiamte mipuiin an pan a, an rawn theih nan Lawngtlai East ah pawh Health Clinic Centre 13 lai dah a nih chu lawmawm a tih thu a sawi a, mipuiten tangkai taka an hman a beisei thu a sawi bawk. A Deputy Speaker Pu S Biakzaua chuan Mizoram mipuite enkawl hneh ber chu mnf sorkar an ni tiin Kumin inthlanpui lo awm turah pawh Diamond Jubilee hial hmang tawh party nghet leh rintlak ber mnf party lo chu sorkar tur dang an awm lo a ti a. Hneh takin mnf in sorkarna an siam leh ngei dawn a, mipuite pawh political party rintlak awm chhun mnf party a rinna nghat tlat turin a sawm bawk a ni. Pu SBX Zaua Deputy Speaker leh Lawngtlai East bialtu mla ni bawk hi LADC sorkar hotute Pu JB Vanhawi EM, Pu CL Lianzuala Deputy Chairman, Pu Sanghuliana Mualchin Chairman Town Committee, Pu H Lalhmingmawia, Member, Planning and Development Board, LADC, leh party hruaituten an tawiawm a ni. Central Wile Drug Reduction Squad ten zu thahnem tak an man. CY leh DRS te chhuaina tarlan danin tungkar thawhlehna zing lam dar hnih bawr vel khan an thudawn bawh zuiin Lawngtlai lama rawn phur luh tur chakma zu bag nga 250 an man. CY leh DRS leh an thawhpuite zu man hlut zawng hi local market rate a chhutin cheng nuai khat sing hnih sanga man hu vel a ni a. Zu neitu Santi Jivan Chakma Sono Vinanda Chakma Chawngte ramhnuaiah tlanbo nghalin chanchin buatsaih lai thlengin hmuh a la ni lo a ni. CY leh DRS hotute chuan ruihhlo zuar leh ti thin an man te hian tisa leh thlarau a kawng dik zawk an zawh theihna turin ruihhlo ngaite enkawlna home ah an dah thin thu leh an vil zui reng thu an sawi a. Heti miang lai hian nu leh pa thenkhat ten chhuan lam siam a, an tu leh fa te an chhuah hun tur aia hma a la chhuak tura an dil thin chu tha lo an tih thu an sawi a. An tu leh fa te nun kawng dik an zawh theihna tura an hmalakna chu thlawp tlat tur leh an awm hun chhung tura bithliah te an awm ngei a, nuna thar an neih ngei chu CY leh DRS duh ber a nih thu an sawi a. Hemi kawngah hian nu leh pa te pawhin an tu leh fa te lak chhuahna tura hma la tawh lo turin an ngen a ni. CY leh DRS hruaitute chuan khawtlang mipuite thawhpuiin an dawn tawnna zawng zawngah lawm thu an sawi a, thawhpui chhunzawm zel tur leh tawngtaina hre chhunzawm zel turin mipuite an sawmin an ngen bawk a ni. Lawngtlai West bialtu mla Pu Siangun Lianchunga chuan kut hnathawktu mahni thiamna leh tuina hmanga din chhuah tum te chu a tanpui zel dawn tih a sawi. Lawngtlai West bialtu mla Pu Siangun Lianchunga chuan Congress party chuan hmasawnna khairual leh mirethei ten leirem an rah ve theih nan a hmalak chu a duh ber a ni, a ti a. Pu Siangun Lianchung hian kal kal ta chhung khan a bial Lawngtlai West a fang a, Congress party chuan mirethei te ngaihsakin A bikin Mizorama hnam hnufual zawk te chu duhsakna kawng hrang hranga lantirin hma an sawn theih nan hma a la thin tih sawiin hmasawnna khairual leh mirethei ten leirem an rah theih nana hmalak chu a duh ber a ni a, hnam tlem zawk leh hung bik ngaite humhalhna theihtawp a chhuah zel dawn a ni, a ti. Pu Singhu Lianchung hian a bial fanna ah hian mla Local Area Development Fund atanga Chengnuai Kasenga sak Mautlang yma Information Centre leh Cheng Singriat sang sarih seng a sak Chamdur tlanga Pang Zirlai Pawl Office a hawng a, mla Area Development Fund chu mipuiin an tangkaipui theih dan tur ang bera hman chu a duh dan a nih thu a sawi. Pu Singu Lianchunga chuan Mizoram sorkarin hnam nufual zawkte ngaihthah zia hretu chu mipui an ni a, Congress sorkarah chuan hnam hnuainung zawk leh mi rethei zawkte an hlim thin a ni, a ti bawk. Medical Reports, District Hospital Lawngtlai, District Hospital-ah tungkar chhung khan OPD in entir zawng zawng mi 256 an nei a. Damlo in mi 46 awmin heng zinga 17 hi naupang an ni a, nausen pali an awm bawk. Tungkar chhung khan Emergency-a District Hospital pantu mi 112 an awm a ni. Laboratory-a test hrang hrang tih zat 280, Ultrasound ti zat mi 20, Endoscopy ti zat mi 10, X-ray ti zat mi 45 an awm a. Tungkar chhung khan District Hospital-ah nau piang pakua an awm a, mithi pakhat an nei a ni. Christian Hospital, Christian Hospital-ah tungkar chhung khan OPD in entir zawng zawng mi 91 an nei a, damlo enkawl lai mi 30 awmin heng zinga 10 hi naupang an ni a, damdawiin atanga chhuah tir mi 32 an nei a ni. Tungkar chhungin Emergency-a Christian Hospital pantu mi 16 an awm bawk. Laboratory a test hrang hrang tih zat 34, X-ray ti zat mi 14, ECG a en zat mi pali an nei a, mi pali hnenah vaccine pek an nei bawk. Tungkar chhung khan Christian Hospital ah operation tum kua neih niin zaipui tum hnih leh zaite nau tum sarih an ni a, nau piang pahnih an awm a, chanchin buatsaih lai thlengin cabin ruak pali an nei a ni. LCMC and Hospital, LCMC and Hospital ah tungkar chhung khan OPD in entir zawng zawng mi 264 an nei a, damlo admit 48 awmin heng zinga 17 hi naupang an ni a, casualty case 67 neiin tungkar chhung khan emergency a hospital pantu mi 22 an awm bawk. Laboratory test hrang hrang tih zat 272, ultrasound a en zat mi 83 awmin x-ray ti zat mi 85 leh ECG a en zat mi 20 an awm a, endoscopy ti zat 23, ha entir zat mi 35 awmin mi 20 in physiotherapy an ti bawk. Tungkar chhungin LCMC and Hospital-ah operation tum 17 nei niin zaipui tum riat leh zaite nau tum kua an nei a, mi pali hnenah vaccine pek an nei a, nau piang pathum awmin chanchin buatsaih lai thlengin cabin ruak an nei lo a ni. Fuel Reports Mizofed Filling Station Mizofed Filling Station-ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 65 niin tungkar chhungin litre 20 sangli lo thlengin free sale a pek chhuah a ni. Petrol XP litre khat cheng 400 leh pawisa 24 niin tungkar chhungin lo thleng thar an nei lo a, free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD hi litre khat cheng 83 leh pawisa 96 niin tungkar chhungin litre 7 sanghnih lo thleng thar an nei a, free sale a pek chhuah a ni. Mavula Filling Station, Mavula Filling Station-ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 65 a nei a. Tungkar chhungin litre sanga lo thleng thar an nei a, litre sangkhat 27 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD hi litre khat cheng 83 leh pawisa 98 niin tungkar chhungin litre 77 lo thleng thar an nei a, litre singa sangkhat 607 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. Evrotroma Filling Station, Evrotroma Filling Station-ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 65 a nei a, tungkar chhungin litre 10,000 lo thleng thar an nei a, litre 6,000 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 83 leh pawisa 96 niin tungkar chhungin litre 4,000 lo thleng thar an nei a, litre 3,100 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. LPG Report, MS Khuma Gas Agency, Tungkar chhungin MS Khuma Gas Agency ah eirawngbawlna gas bur 1368 lo thlengin commercial gas bur lo thleng thar a awm lo thung. Chanchin buatsaih lai thlengin Lawngtlai Vengpuia leh Thingka te eirawngbawlna gas hi sem mek niin lo thleng leh tur beisei pawh Vengpuia leh Thingka te sem chhunzawm tur a ni ang. Tun dinhmunah eirawngbawlna gas hi bur khat cheng 1265 a ni a, commercial gas hi bur khat cheng 2260 a ni. Khati zawng kha tungkar chunga lawngtlai district-a thil tlang langsar zual kan thlir ho theih te chu a ni e.